20 kum aiin 2021 kum lo thlengtu chu a rapthlak lehzual dawn. Bible-in a lo sawi lawk tawh angin 2021 kum lo thlengtu chu 20 kum kan hman mek aiin kum chhe lehzual a ni dawn tih Nobel Peace Prize dawngtu UN agency World Food Programme chuan a hrilh lawk ta rup mai le. Kum a lo thar a, kan ngaihtuahna leh thil dang zawng pawh thar tur anga kan thinlunga ngaihtuahna kan lo neih thin chu mithiamte ngaihdan leh thil chhut mite mit atang chuan a inkalh tlat thung. 20 kuma kan hun tawn mek chu kan hriat theuh angin thil lawmawm leh hlimna tur lam a vang hle mai. He thil thleng hi Bible-in nauvei chantirh a tih nen khan a inang ta hle a ni. World Food Programme hnathawktute chuan 20 kuma harsatna hrang hrang Coronavirus telin kan tawk a, tun dinhmunah sorkar puihna leh mi hausa inphalte puihna pek atangin kan inenkawl thei chawk tih an sawi a, leiba nen hmalam hun kan hmachhawn a tul dawn tih an tarlang bawk. 21 kum lo thleng tur chu changpui thlen hun a nih dawn thu an sawi a, harsatna na mel lo kan hmachhawn dawn a ni tiin an thin a phu dep dep tawh a ni. 20 kum kan hman mekah pawh Africa leh ram thenkhatah chuan jam a thleng mek tih tarlangin chaw ei tur pawh an nei tawh lo a ni. Chaw tha ei tur hmuh loh avanga thi khawvelah an awm mek bawk a ni. Khawvela mi harsa te tanpuina kawnga ke pen thin pawl tam tak chuan hna an thawh theih loh hun a thleng dawn a, kan hma lawkah a thimin min hmuak mek a ni tih mithiamte chuan an sawi. World Food Programme chuan Bible-in a ziah ang ngeiin jam chu a thleng ngei dawn tih an sawi a ni. Amah ringtute tan erawh khawvel hi zawng kan khualzinna ram mai a ni tih hre thar leh ila. Ka channel The Breath of Life hi min lo subscribe sak ve ula, thu tha tak tak te, Pathian thu tha tak tak te engtan rawn chhawp chhuah zel kan tum ang. Ka video post apiang in lo hmuh ve zel theih nan notification bell kha min lo hmeh sak ve theuh dawn nia. 20 kum aiin 21 kum lo thlengtu chu a rapthlak lehzual dawn. Bible-in a lo sawi lawk tawh angin 21 kum lo thlengtu chu 20 kum kan hman mek aiin kum chhe lehzual a ni dawn tih Nobel Peace Prize dawngtu UN agency World Food Programme chuan a hrilh lawk ta rup mai le. Kum a lo thar a, kan ngaihtuahna leh thil dang zawng pawh thar tur anga kan thinlunga ngaihtuahna kan lo neih thin chu Mithiamte ngaihdan leh thil chhut mite mit atang chuan a inkalh tlat thung. 20 kuma kan hun tawn mek chu kan hriat theuh angin thil lawmawm leh hlimna tur lam a vang hle mai. He thil thleng hi Bible-in nauvei chantirh a tih nen khan a inang ta hle a ni. World Food Programme hnathawktute chuan 20 kuma harsatna hrang hrang Coronavirus telin kan tawk a, tun dinhmunah sorkar puihna leh mi hausa inphalte puihna pek atangin kan inenkawl thei chawk tih an sawi a, leiba nen hmalam hun kan hmachhawn a tul dawn tih an tarlang bawk. 21 kum lo thleng tur chu changpui thlen hun a nih dawn thu an sawi a, harsatna na mel lo kan hmachhawn dawn a ni tiin an thin a phu dep dep tawh a ni. 20 kum kan hman mekah pawh Africa leh ram thenkhatah chuan jam a thleng mek tih tarlangin chaw ei tur pawh an nei tawh lo a ni. Chaw tha ei tur hmuh loh avanga thi khawvelah an awm mek bawk a ni. Khawvela mi harsa te tanpuina kawnga ke pen thin pawl tam tak chuan hna an thawh theih loh hun a thleng dawn a, kan hma lawkah a thimin min hmuak mek a ni tih mithiamte chuan an sawi. World Food Programme chuan Bible-in a ziah ang ngeiin jam chu a thleng ngei dawn tih an sawi a ni. Amah ringtute tan erawh khawvel hi zawng kan khualzinna ram mai a ni tih hre thar leh ila. Ka channel The Breath of Life hi min lo subscribe sak ve ula, thu tha tak tak te, Pathian thu tha tak tak te engtan rawn chhawp chhuah zel kan tum ang. Ka video post apiang in lo hmuh ve zel theih nan notification bell kha min lo hmeh sak ve theuh dawn nia.